Sermon te, Bible teaching te kan ngaithla thin a, chung karah chuan testimony hi a ti ropuitu leh a ti chiangtu pakhat a ni. Tun tumah chuan Pathian mi hman tak tak te lehkhabu ziak leh chu mi phena an tawngtai testimony bik kan ngaithla ang a. Courts of Heaven tih lehkhabu ziaktu Robert Henderson-a thuziah leh sawi atanga kan tawngtai chhanna kan hmuh theih dan lo ngaithla ila. Thlarau khawvelah hian thil engkim hi dan angin a kal vek tih hi Lalpan min hmuh tir a. Entir nan, Isua Kraws-a a thih khan dan inthlak thlengna ropui ber a thleng a. Kraws-a Isua'n a kin ta a tih khan rorelna sang zawk thuneihna hnuaiah kan awm ta vek a. Dan anga rorelna chuan a dinhmun a rawn luah a, court-a thurel kha judge in thutlukna puang mah se a kengkawhtu tur khan a hmun a luah a ngai a ni. Chu mi court thutlukna kengkawhtu tur te chu kan ni a, Thlarau Thianghlimin Isua hminga thuneihna kengkawh turin min pui thin a ni. Daniel-a bung sarih chang sawmah khan inlarna, a hmuhah rorelna a inṭan tih thu kan hmu a. Thupuanah khan Johana khan inlarna in a hmu ve bawk a. Ezekiel-a'n a hmu a, Zawlni Isaia'n a hmu bawk a. Rorelna, thurelna, court an hmuh thu an sawi a. Daniel-a chuan rorelna a inṭan a, lehkhabute chu an keu a tiin a sawi a. Chung lehkhabu-ah chuan mihringte leh hnam hrang hrangte tawp hun tur a inziak a. Vanah rorelna court, court room, a awm a nih chuan rorelna hmunah chuan engtin nge an inkhin ṭhin kan hriat a ngai a, tute nge inkhing ṭhin? Mi pahnih an inkhing ṭhin a. Pathian hmaa rorelna kawtah chuan keini leh Setana te inkhinna a ni ṭhin. Psalm 39 chang 60 kan en chuan khawvel mihring zawng zawng chanchin ziahna lehkhabu hi vanah a awm vek a. Vanram rorelna kawtah chuan min hektu hmelma Setana hian eng dan hmangin nge min hekna tur a neih tih kan inhriat theuh a ngai a ni. Chung dan hmanga min hekna te avang chuan kan tawngtaina tam tak hi a lo hek thla thin a. Damna kan channa tur te, hausakna kan neihna tur te pawh Luka bung 11 ah khan tawngtai dan tur min zirtir leh tehkhin thu a hman atang khan Chang khat atanga chang liah Pathian chu Pa a nihna angin a hnena kan tawngtai tur thu leh changa atanga chang riatah thian anga nela engtik lai pawha kan biak theih thu tehkhin thu hmangin min hrilh a. Tin Luka bung 18 ah khan roreltu a nihna anga a hnena kan tluk luh theih thu tehkhin thu in min hrilh bawk a. Roreltu a nih anga kan be pawp dawn a nih chuan rorelna in court ah eng thil nge thleng a, engtin nge kan tih thin hriat a ngai a. Pathian hi Pa a nih ang chauh hian thil kan dil a. Thian hnena ngen ngawl taka kan dil ang hian kan dil lo fo va. Roreltu a nihna ang phei chuan kan pan ngai mang lo a ni. Luka bung 18 chang khat atanga chang riata hmeithai kha roreltu fel lo hnenah a zual ko va. Beidawng lova tawngtai tur min zirtirna kha a ni a. Kha hmeithai khan roreltu fel lo kha phuba laksak turin a dil reng a. Roreltu fel lo pawn a lo tanpui a nih chuan Pathian roreltu fel chuan Min va tanpui nasa dawn em ti rawh u. Van hmunah te ama hnena min thut tir thu kan Bible in min hrilh a. Hebrai bung 12 chang 22 atanga 24 ah chuan Zion tlang Pathian nung khawpui te thleng kan nih thu min hrilh a. Roreltu Pathian hnen te thuthlung thar palai Isua hnen kan thlen thu kan hmu bawk a. Chu Pathian rorelna kawt hmaah chuan Min hektu Setana min hekna hi Isua zara thiam chang kan nihna zel hmang khan kan han khinthlak a ngai thin. Hebrai bungli chang 13 ah khan kan chanchin kan thlenna tura mithmuhah chuan Engkim hi saruak leh inhawng sa vek a ni, a ti a. Thlarau khawvelah chuan thuneihna neitu chu Setana hian a hre chiang hle a. Simna leh thianghlimna in thlarau khawvel kan hmachhawn thin dawn a ni. Thlarau khawvelah chuan dan angin thil a kal vek si a. Petera thawnkhat bunga changriatah chuan, Ngaihven ula, fimkhur rawh u, inkhingpui diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin, tih kan hmu a. Heta inkhingpui a tih hi Greek tawng atanga a lo kal danah chuan dan hremi ruaia min khingtu ang hi a ni a. Kan dilna min rawn khin thlak sak a tum a nih chu. Bible-in thil tha min pek hi tinge kan chan ve loh fo kan tih chuan Setana hian van rorelna court-ah kan lakah case a neih thin vang a ni. Kan tawngtaina chhanna kan hmuh lawk loh te pawh enfiah turin chu court-ah chuan kan inlan ve a ngai a ni. Kan harsatna ah theuh khan chu court ah chuan dan anga kan khin thlak ve a ngai thin. Tawngtaina hi Setana nena indona field ah, battle field ah kan indona emaw kan ti vek thin a. Mahse rorelna in Pathian court room a kan inkhinna zawk a ni fo mai. Indona a buaina leh court a buaina chu a inang lo a ni. Luka bung 18 ah hmeithai khan roreltu fel lo hnenah khan a thu a han thlen phawt ang khan, kha roreltu khan dan anga a lo rel sak hnuah khan hmeithai khan a khingpui kha a hlau tawh lovang. Jakob-a bung li chang sarihah chuan Pathian hnenah intulut ula Diabola do dal rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u a ti ang khan. Luka bung 22 chang 31 ah khan Isuan Petera hnenah, Simon, Simon, Setanan buh thlei anga a thlei theihna tur che in nangmah hi a dil asin, a tih kha. Petera kha a past life te hria in Setana khan Pathian court room ah a lo hek a. Mahse Isua khan a lo dilsak thu chang 32 ah khan kan hmu a. Isua chuan Petera tan advocate hna a lo thawk a nih chu. Ka fapa Adama hian a nunah harsatna a tawk a, a nupui nen an inthen a, depression neiin kum hnih chhung chu a tuar a, hman tlak loh anga inngaiin a nun kha tihtawp a duh a. Ka theih tawp ka chhuah a, thlarau sual ka phuar a, sual phuarna ka phelh a, tap chungin Lalpa ka au bawk a, tawngtai dan ka hriat zawng zawngin ka tawngtai a ni ber mai. Ni khat chu ka tawngtai laiin Lalpan ti hian min rawn chhang a, I fapa Adama kha ka rorelna kawtah rawn hruai rawh ti hian ka hria a. Ka fapa Adama engmah beiseina nei tawh lo tana tawngtaiin a aiawhin simna thu ka puang a, a tan palai hna ka thawk a, depression avangin a rilru a mumal tawh si lova, a aiawhin ka sim thu ka puang a, pasal a nih anga a mawhphurhna a hlen theih lohnaah te, a rawngbawlna a hlen chhuah theih lohnaah te a aiawha simin Pathian hnenah ngaihdam ka dil a. Hmelma pa bumnaah a lo in awhtir avang te in leh sim ngai leh ngaihdam ngai a nihna ka hriat zawng zawngah a aiawhin ka inhlan vek a. A tawp berah chuan Pathianin, I fapa Adama chungchang thu tha lo taka i nupui i hrilh avang pawhin simin ngaihdam dil rawh le, min ti a. A chhan chu amah hektu Setana khan Pathian rorelna hmaah khan a pa ngei ngei pawh khuan a fapa khu tha a ti lo va, a sawisel a, a beidawng a, tha tawh lo tur angin a ngai a ni, tiin min lo hek a ni. Ka fapa a negative zawnga ka sawi zawng zawng kha amah khin nan Setana chuan a lo hmang a. Setanan ka fapa lakah witness ah min lo hmang a nih chu. A pa ngeiin ka sawi kha chu thutlingah pawm a nih avangin. Chumi avang chuan simin mittui nen Pathian ngaihdam ka dil ta a ni. Chumi hnuah chuan Lalpan, I fapa Adama tan thu tha malsawmna thu puang chhuak rawh le, min ti a. Ka tawngtai leh a, Lalpa, Thil tha leh chanchin lawmawm thlentute ke chu a va mawi em tia i thu in a ziak angin, ka fapa Adama hian Isua Krista chanchin tha hi a puang leh ang ka ti a. Chu mi zawhah chauh chuan Lalpan depression thlarau chu hau turin min ti ta a ni. Dan anga Setana min khinna zawng zawng ka khen thlak zawhah chu thlarau sual chu ka hau ta chauh a ni. Efesi bunga chang 14 kha ṭan chhanin, Nang muhil meng la, mithi zinga ta tho rawh. Tichuan Krista chuan a chhun eng ang che. Nang depression thlarau sual, ka duh lo che a, ka fapa hi chhuahsan turin Isua Krista hmingin thu ka pe a che, tiin ka chham chhuak ta a. Kum hnih chhung mang ang taka ka dilna kha minute 15 chhungin kan ching fel thei ta a ni. Lalpa hi chu a tha teh e. Ka fapa chuan depression a neih tawh loh thu a kar leh lawkah min hrilh ta a ni. Tunah chuan pastor hna thawkin an kohhran pawh an chhang duang em em a, kum hnih chhung indona field-ah ka beih kha minute 15 chhungin Pathian rorelna court-ah kan ching fel thei zawk a ni. Isua kan aiawh a, thia a thawh lehna hmang khan dan angin Setana kut ata a thisenin min lei a. Min tlan tawh a, chu mi ringtute tan chuan buaina te hi awm tawh awm loh tak a ni a. Kan tawngtaina te chhan loin a la awm fo va, natna kan la tuar reng, ngawlveina ata kan la chhuak thei lo. Kan fate pawh kan la ti piang thar thei lo. A chhan chu Setana hian Pathian rorelna hmaah kan lakah hian case a la file reng a ni. A chhuna zanin min hek reng a ni. Chu min hekna pakhat chu kan thlahtute sualnaah khan a ni thin. Generational curse kan tih thin kha. Pathian hi thik thu chhia, pa te khawlohna avanga fa te hrem thin, amah hawtute chu chhuan thumna leh chhuan lina thlenga hrem thin a ni tih Exodus bung 20 chang nga, bung 34 chang 7, Numbers bung 14 chang 18, Deuteronomy bunga chang kua te khan kan hmu a. Keimahni kan pa te chhungkua ah, kan pu te chhungkua ah, kan pu te pa te chhungkua ah Pathian huat zawng an lo tih tawh te avang hian Pathianin min la hrem thin a. Chu chhuanlina thlenga kan thlahtute bawhchhiatna chu kan hre seng lo va, kan chhui chhuak seng lo a ni. Chuvang chuan min chhui chhuah sak turin Thlarau Thianghlim kan sawm thei thung a ni. Chung kan lo bawhchhiatna hmang chuan Setanan min hek ta thin a. Ka nunah hian tluan lohna tam tak ka tawk a, engkim hi a chhe zawngin a awm zel mai thin a. Kum tam tak Lalpa ka au a, ka thian pakhat Lalpa mi hman deuh maiin min hmuhsak chu kan thlahtute ah ramhuai pakhat a hming Parax nen chuan thuthlung an lo siam tawh a. Chu chu tawngtaina hmangin pholan a ni ta a ni. Tichuan chu sualna avang chuan chhuanlina thlenga kan thlah ho aiawhin kan sim thu ka puang a, Pathian hnenah ngaihdam dilin thupha ka chawi ta a. Min silfai turin ka dil a, chu mi hnuah chuan ka nunah danglamna a lo thleng thei ta chauh a ni. Kan thlahtute tihah khan Adama leh Evi thlenga chhui a ngai lo va, Pathianin chhuan thumna leh chhuan lina a ti a, chhuan lina thlenga kan thlahtute bawhchhiatna kha kan hre seng kher lo vang. Min chhui chhuahsak turin Thlarau Thianghlim kan ngen thin tur a ni. Kolosa bung hnih chang 14 ah khan batna lehkha thupek a ziak kan chunga awm min do dal thina chu a thai bo tawh si a, chu ngei chu Kross-a kheng betin a la kiang ta a tih kan hmu a. He Bible chang hmang hian ka tawngtai a, kan thlahtute bawhchhiatna zawng zawngah he thutlukna lehkha a ziak ngei hmang hian Isua thisen chuan vana Rorelna court-ah min sawisak e, tiin ka puang chhuak thin a ni. Texas-a ran vula eizawng pakhat hian min rawn phone a, a ran te an pul a. Kha chhiatna lo thlengah khan mawh a phurh theihna zawng zawng a inchhui a. A tawpah chuan a first love kha rilru nat deuhin a kalsan thu a sawi ta a. Tichuan kan tawngtai dun a, Lalpa, i rorelna court hmaah Bobby nen kan lo ding a. Bobby-a hek a nih theihna zawng zawng hi Isua Krista hmingin leh a thisen avangin min chhui chhuahsak turin kan ngen che, tia kan tawngtai lai chuan lungchhe lutukin a lo tap zawih zawih mai a. He hrehawmna avanga thinlung rumna hi thu ai pawhin Pathian hmaah hian thuk zawkin thu a sawi thin a ni. Chhungrila kan thlarau rumna a nih avangin direct in Lalpa a au a ni. Chu mi hnuah chuan min rawn phone leh a, dollar nuaih thum lai mai a dawn tur thu min rawn hrilh ta a ni. Business breakthrough atan Pathianna rorelna code chu a hmang tangkai hle a ni. Mahse kha mi thleng tur khan a first love rilru a lo tih nat em em avanga Sima ngaihdam dil a, Pathian hnena thupha chawi kha a ki pawimawh hmasa ber a ni thung. Hebrai bung 12 chang 24 ah khan Isua thuthlung thar palai hnen te thisen theh Abela thisen aia thu tha zawk sawitu hnen thleng in ni zawk e tih kan hmu a. Abela thisen chuan phuba la turin Lalpa a au va. Isua thisen chuan khawngaihna, zahngaihna, tlanna leh ngaihdamna kan chan theih nan min dilsak avangin chu Isua thisen min sawipuitu chu tawngpuiin kan thlahtute bawhchhiatna leh kan bawhchhiatna avangin Khawngaihna, zahngaihna leh ngaihdamna kan dil hi a ngai hmasa ber thin a ni. Simna dik tak atangin kan tih a ngai a ni. Lalpa ka sualna te leh kan thlahtute sualna te avangin simin i lam ka lo hawi e. Isua thisenin kan tan min sawisakna kha ka tawmpui e tiin kan tawngtai dawn nia. Isua thisen hmang hian rorelna hmaah Setana min hekna kan khing thla vek thei a ni. Generational curse kan tih thin, thlahtute khawlohna avanga hremna anchhia kan thlah a lo awm hian rilru chhia a siam thin a. Chu rilru chhia chu midang chungah mai pawh ni lovin mahni chungah pawh kan pu thei a ni. Thlahtute atanga retheihna sual chhuah thei loh te hian Rethei kumkhua tura inngaihna a tuh thin a. Pathianin tih hausak a duh tih hi an ring thei ngai lo a ni. Natna te, depression te, anger issue te hian thla ah a chhui tawh chuan kan ta turah kan ngai hmak thin a ni. Kha anchhia khan rilru dik min put tir thei lo va. Kha anchhia kha sahchah a nih phawt loh chuan rilru ngil a put theih loh a ni. Tisa leh thlarauva kan hlawhtlinna daltu hi anchhia a ni fo thin. Thlaah a chhui chat chuan anchhia vang a ni ngei thin. Thufingte bung 26 chang hniah chuan chhan awm lova anchhe loh chu tu chungah mah a tla lovang a ti a. Kan chunga anchhia a tla a nih chuan chhan a awm tihna a nih chu. Kan hrethiam em? Anchhia chuan awm chhan a nei a, chhui chhuah a ngai thin a ni. Legal rights neiin thlah teah a chhui tlangpui a ni. Sawisên a ni lovang. Chak lohna, vanduaina, sualna, natna, thihna, kan thlahtute leh thisen zawmpui ah A in anga heng hmanga tawrhna lo awm fo thin hi anchhia vang a ni thin. Zahzumna hian kan thla ah a rawn chhui a, zakzum chi vek kan ni a. Kan mizia emaw kan tih kha thla ah a rawn in repeat zel khan anchhia a lo ni ta a, sahchah a ngai thin a ni. Keimahni sualna avanga sim mai lovin chu chu family sualna Thlahtute sualna angah ngaiin thupha kan chawi tel thin tur a ni. Nehemia bungkua chang hniah khan Israel-te khan an pi leh pu bawhchhiatna te thupha an chawi thu kan hmu a. Thenkhat chuan Isua'n Kraws-a a tawrhna ah khan anchhia zawng zawng a ti tawp vek alawm. Kan pianthar chuan anchhia kan chungah a awm thei lo kan ti a. Isua Kraws-a a thihna kha dan inthlakthlengna a ni a. Pathian rorelna court thutlukna nemnghehna a ni. Court rorelna hi a taka kenkawh a nih chauhin thil tih theihna a nei a ni. Thlarau Thianghlim tanpuina in chu rorelna chu kan kengkawh dawn a ni. Kum rei tak chhung miten ka laka thutiam an hlen loh, ba min pek loh ang te an nei thin a. Chu chuan rilru a ti buai a, Pathian ka zawt a. Thlarau Thianghlim min chhui chhuah sak turin ka dil a. Ka mumangah min hmuh tir ta a, ka pu pa hian a ngaihsam lutuk avangin an hnathawhnaah midang hliam a tawrh tir a lo ni a. Chu ngaihsamna avang chuan simin thupha ka chawi ta a. Kha ka pu ngaihsamna khan midang hmakhua a lo tihchhiat sak hi a lo ni a. Ka nupuite hi an thlah te atangin an dam rei lo zel a, a pi hi kum 40 a niin a thi a, a nu hi kum 58 a niin a thi bawk a. Tichuan, Lalpa ka au va, min chhui chhuah sak turin ka ngen a. Kan zin laiin ka mumangah ka nupui leh a nute-i an lo ding dun hi ka hmu a. Ka nupui chuan ka chak telh telh a ti a. A nutei chuan i chak lo tial tial a, I nu te angin i thi hma ve khawp ang, a lo ti a. Setana chuan ka nupui Nute-i chu hriatpuitu ah hmangin Pathian rorelna kawtah ka nupui a lo khing ta a, a hun hmaah thi turin. Mahse chu Setana hekna chu ka khing thla ta a, rinna in ka tawngtai a. Lalpa, roreltu i nih angin i rorelna hmaah ka lo ding a, Rom bung 12 ah Inthawina nung leh thianghlim leh lawmtlak ni turin ka taksa ka rawn inhlan e, tiin Pathian hnenah ka intulut a. Isua felna kan ṭawmpuina avangin Pathian hmaah kan ding thei chauh a, chu mi avang chuan rorelnaah pawh thiam kan chang ṭhin a ni. Eng emaw chang chuan Mosia angin Pathian hnena dilna thlen ngaihchang a awm ṭhin bawk. Exodus bung 32 chang 11 leh 12 ah khan, Lalpan Israel fate zawng zawng kha tih boral a tum khan, Mosia khan, Aigupta miten engah tehlul nge an tana ṭha lo tur, tlangah te thah tur leh lei chung ata kangral vek turin A hruai chhuak a lo nih hi an la rawn ti ang tiin inlam let turin Pathian kha a ngen a ni. Mosia khan Pathian kha Israel te laka a thuthlun hlen chhuak turin a ngen a. Mosia ang hian Pathian rorelna hmaah kan thu kan thlen ve thei a ni. Pathian thutiam behchhanin naupang natna avanga thi tur te, ngawlveina avanga thu awih lo leh Helna thinlung nei te. An tana din sakin Mosia ang hian, Lalpa, an laka chhia i cham, vana arsi zatin ka la tipung ang i tih kha hre reng ang che, tiin kha kan tawngtai saka te kha Lalpan anmahni a ruat chhan tihlawhtling turin kan dil sak ang. An sal tanna atangin hruai chhuak rawh, chuti lo chu An laka i thutiam kha hlenin a awm thei lovang, tiin a thu kan ṭan chhan anga Mosia ang hian kan dil sak ṭhin tur a ni. Isua Krista felna kha kan felna a nih tawh avangin eng an chhia mahin i nunah rorel suh se, Isua Krista hmingin. Amen.